hian Vawk te rawn injection kan pe dawna Vawk te hi an ni thum ni ani chuanin kan hmuang hian hei hi rawn chuanin kan hriat tur pawimawh chu hei hi 0.5 khu kan pe dawna ni Vawk te hi hriau a hi inches khat vel nia inchi chan velin kan kat dawn ani he hriau a hi kha atok chawa chuan hei ti hian a chhin a hi ti hian tikhuan kat sa khan da mai tur ani hian a hriau a hi kat sa in chhina cover a hi needle cover a hi kat sa in daila ti hian vi thuk lutuk emo vi pon lutuk emo engemaw pal akha ti hian a veng em ani ti kha hreila thawme chuan tuna hei keima chawin kani a buai thla khop maya tripod vel kan nei si lowa iron hi kan hip chuak to don ani ti hianin kan hip chuak ta hei kan hmuang hian hei iron khania chuanin kan chiu to don ani Vawk te hi a hmuna kan kalanga heng ho hi kan chiu don ani hei ni thum ni han hmang mek a tuna hian iron kan pe dawn ani Vawk te kan la tran dawn ni hei hi a tha deuh bet bot boka kan ching hmai kan soi lokang Vawk te hi hei helai mong tam ti hian a chiu thaya hei helai vela hian an bai sei du wang hian an rol vel hi a ho hei helai a beng kan han khuaya hei helai vela hian kan chiu dawn ani khanin Vawk te hi khai rik ti hian in manang ti khuan hei hana zawtani chuan pakhat kan man le ang ti khan atir kha chu kan chin na vel ani bang khan arei dewa hei kan chiu le ti khan hriau hi a hran lam hmanga hi chuan mi tur hi pahnih alo ma wangin 1 ml langai dawn ta ni ml kan tayo panyang may menu này chúng ta bắt khóc maya hay khan in tianga da chuna kan soi hay a daru bulau a ti khol tamna la ya hian chiu don ni ka krifia wang kan tirang lu tuklawa
vok te hi an mak khat lai taka ti ti khan he mi kiau kat a hi a that na chu ni ta ni het deuh khan azuk vi ngam ta kha zong khan ye iron injection pek da chu khan iron injection chu kan pe ta ani